Hei chei a kan vlog ka kan night walk dawn ni Marsinia Mimi Muanzuala he pangah ramhlun lamah an kal dawn a nuam dawn khawp mai ah zai chu boruak te a thiang bawk a kan tia hei Lentupui kai vel leh romei chhum Aw hei part kan in daih vek mai tunah hian bass soprano tenor leh contralto maw we are now in electric veng near the school so we will go Aizawl velah kan awm a kan hmaah sawn eh Kumimi leh Muansuan an kal a hei tunah hian a nuam khawp mai zanin chu boruak ih duaiin ah boruak a lum lutuk lo a a vawt lutuk lo a a thawt an tawk chiah ta ih hrisel nan hian tia kal tam hi tha em em a leh ka kan uana chhan pakhat pawh kei pawh scooty te khan a ni a that chhe em em ta a ni maw that chhiah chuan a buai thlak lutuk a tawi te pawh hi kei kan kal tha peih lo a chuvang chuanin eng anga cher pawh inla kan taksa hrisel na tan hian tangkai lutuk a chuanin hriselna hi ngaih pawimawh tur a ni a ka he kal tam te hi taksa fitness te zinga kan chho hma lo a nih pawn zan tiang ah ten workout te hi tum ila tih pawh hi a engmah chuan sual a sawi tur pawimawh chuanin mahse channel chan tih kha chuanin cycle te kha kan tlan nasa ve a kha khan fitness te kha min pump ve a mahse that chhiat hi awl khawp mai maw emaw car ah hian lockdown te anih vang khanin engmah kha ti chhunzawm kha peih awm lo a tiang vel chu a ni tikhian a rawn lang liang. Ramhlun South biakin atangin hetah kan cut chho a step ah Ramhlun South kawng chung bus stand lamah khan kan kal dawn a ni. Helai hi Ramhlun North lampang kha ania lampang hi maw fel mai mai a ni hi. He sau lamah an kal dawn a ni. Chu chu lawm he pangah hian Chanmari Zarkawt an kal anga hlawhtling tur pawh mi fate an ni ngai mi fate thli thaw nuam khawp mai a. Tuna ka sawi ai hianin sawi hian a nawmzia a hrilhfiah zo lo aaa chuvang chuan in peih chuan zanah hian rawn walk zan walk hi tha nuam khawp mai tunah hian lei minna kha kan hnaih em kha. Hmeichhe aw aw saw lai kha lei min lai khan hi a tlan chak hlawm lutuk a maw tawng te hi maw sawi hi har lek lek zel a ka tawng rin deuh leh sawi tur hi ka hre lo thin bawk si a. Hmasa kan feng lampang kan hawi mek a ni.